Pathian thu thiang hi milonga thla ang o estheri bung khata tangin lal nu vasti in lal aha su era thu anial lal aha su era alalain aha su era chu India atanga Ethiopia thlenga ram thenza le somni le pasari chunglal ani heti hi ani a lal aha su era aram lal thuthleng lal khwa susana athutlai alal kum thum kum khan amilian te zong zong le ami te tan roi the a Persia le media rama thu nei tu te anram then mi tha te le milian te chu an om veka aram ro pui tak ro te le alal ro pui na sajia chu rei tak ni za le ni somriat zet a entira tin chung zo a chuan milian le mi te lal khwa susana lo tel zong zong tan lal in huan hung chung kotlaya lal chuan ni sari zet roya the a puan avar te a hring te adum pol te lazai sin sen dukin tangkaro khanga le sailung var bana ten thlunga rangkachak le tangkaro thut pha te chu sailung var a sen te avar te a eng te adum te arem chunga an hunga rangkachak novin oin chu an sema no chu chi hrang hrang in anglo thlu ani lal chuan anga khopa oin chu a omleng lung mai ani tin oin chu dan angin an ina tuma ti lui an nilova mitinin andu anga anti theu na turin lal chuan a ina ho tu zong zong te chu ashrila tin lal nu vasti po in aha su era lal ina chuan mei che ho tan roi a thea ani sari ni chuan lal ril ru chu oin chuan ati puam sakta a pindan veng tu pasari lal aha su era ma a rong bol thin me humana te bistha te harabona te biktha te abaktha te zethara te karakasa te chu lalnu vasti alal lukhum khum chunga mi puite le milian te a hmel that zia in entir tura lal ma a va hruai turin thu a pe a hmel a tha hle si a nima sila lalnu vasti chuan pindan veng tu ten kal tura lal thupek an hril chu a hniala chu wangin lal chu a thinrim ta hle maya a thinrim a alta a chuti chuan lal chuan thil hremi mi fing te hnena chuan dan le ro rel dan hria zong zong te chu chutiang chuan lalin aron thin reng ani ama dol tu te chu karsena te sethara te atmatha te tarsisa te meresa te marsena te memukana te persia le mediaram milian pasari lal mel mu fotu anrama ama hnai ber thin te anni pindan veng tu ten an hriat si lal aha su eran ati anga ati lo awangin lal nu vasti chunga chuan dan anga ti turin engting nge kan ti ang an ti ati a memuka na chuan lal le milian te hma chuan lal nu vasti chuan lal chunga chau ati sual ani lova mi zong zong le lal aha su era ram then zong zong a nam tin chunga po ati sual ani he lal nu thil ti hi meichia zong zong in an han shedaranga lal aha su era chuan vasti ama aron hruai turin thu a pe a nima sela akal lo ti thu a han than chuan an pasalte an hmu sit pha mayang tin vo ina ngei po hian persia le media milian nu ho lal nu thil ti hria te hian lal milian te chunga an ti ve mayanga chuti chuan in hmu sit na le thin urna na satak a chhuakang lal thati zong ani chuan lal thupek than chuak sela lal nu vasti chu lal aha su era ma a local to hau su se ti thu hi ti danglam to hau lo turin persia le mediaram dan zinga ziak ni sela tin lalin ama aya thazok alal nu ni na lua tir sela tin lal thupek chu aram zong zonga than chua ani huna chuan an mi puiten amilian amite in an pasalte an poisa ang ati a chu thu chuan lal le milian te chu atilom hle a ti chuan lal chuan memukana thu ang chuan ati a lal ram zong zonga ram tina an ma ni le kha thevin nam tin an ma ni tong thevin mipa in ma ni in chung theva thu an nei tur ani ti thu a thon ta ani bung ni na es therilal nuwa atang chung thil hnu alal aha su era thinrim chu alo dai hnu chuan vasti le athil ti le achung changa thupek chu a hre chhuaka chuti chuan lal chhia hlo arong bol tu te chuan a hnena lal tan nula mel tha zon ni sela dal pindan en kol tu hegaya meiche en kol tu hnuaya susana lal meiche da khom na ina nula mel tha zong zong ko khom turin lalin aram chunga ram then zong zonga ho tur wa sela tin
an in ti thiang hlim na tur te pek ni theu sela lal tilom tu ber nula chu vasti a ya lal nu ni sela an ti a ti chuan chu chuan lal chu atiloma chu tiang chuan atita a lal kho pui su sana chuan chudami mi pakhata oma amhing chu Mordecai ya ani a Benjamin mi kisafa simeya fapa zaira fapa ani Babylon lal Nebuchadnezzar zudalal Zekonia sala ashwaila ya Jerusalem atanga shwai ani apami fanu hadasi Estheri anti chu a enkol seiliana pa anei lova nu anei boxi lova nula chu analin amel athahle maya anu le apa an thi nu in Mordecai chuan afanu atan a ompuita ani chuti chuan lal thu pek le lal thurwa chu an lo hriata nula tam tak lal kho pui susana hegaya ven na an kal khom chiam lai chuan heti hi ani a Estheri chulal ina meiche veng tu hegaya ven na chuan an hruai luta tin nula chuan ati loma adu sakna achanga lal in ata achan vole a in ti thiang him na tur chu a pe thwai maya nula pasari pek om deuh deuh tanen amale anulat puite chu meiche omna hun thabera a hruai ta a Estheri chuan ingchinge ani le tutenge alai chin te a hriat tir hau lova Mordecai chuan hriat tir lo turin thu a petlat ani Estheri chuan enge ati thina engtin nge a om ti hre turin Mordecai chuni tin meiche omna kot hung chunga chuan a kal thina tin thlasom le thlani meiche tana dan anga an chungchanga thil ti hnu a lal a hasu era hna nula ho an kal hun alo thlen chuan chutianga chuan an in ti thiang hlim hun akim to thina hetiang hian an ti thina ni tharuk chung mura hriakin an zuta tharuk dang le chung rim tui le hriak dangin an zut le a hetiang hian an kal thina lal in a lu pui turin meiche omna ata an du apiang an pe thina ni tlai lama an kala atuka mei veng tu lal pindan veng tu sas gaza ven meiche omna pahnih na an let le thina lalin adua an hming lama a ko te chau lo chulal hna an kal le to thin lo chuti chuan Mordecai pami Abihaila fanu afanu atana a ompui Estheri chulal hna a kal hun a thlen chuan meiche veng tu lal pindan veng tu hegaya ruat chau lo chu engma adu lova Estheri chu a hmu apiang te du zong mi ni akaya chuti chuan Estheri chulal a hasu era lal ina thlasomna tebet thla a kumsari alal kuma an hruai luta lal chuan meiche dang zong zong a in a hmangaya nula dang zong zong a in khonga in le du sakna a hloa ti chuan lal lukhuma khum tira vasti a ya lal nuwa asiam ta a chuti chuan Estheri hmingin lal chuan amilian tele ami te tan roi ro pui tak a thea arama mi te tan ni a kham saka lal ti om reng in phal takin thil te asema Mordecai an lal nunna ahum tin nula ho anin khom le lai chuan Mordecai chu lal kot hung kongka a athu a Mordecai thu pe ka wangin Estheri chuan tu tenge alai chin tele engchinge ani ala hriat tir lo fowa Estheri chuan Mordecai thu chu a ompui laia a zom thin angkhan ala zom reng ani tin lal kot hung kongka a Mordecai a thut lai chuan lal pindan veng tu zinga mi pahni bikthana le Teresa kongka veng thin tu te chu an thin ura lal a hasu era chunga kuthak na rem chang an zonga chu thil chu Mordecai an alo hria a lal nu Estheri chu a hrila tin Estheri chuan Mordecai hmingin lal a hrila tin chu mi thu chu an han chui chianga chu tiang chu alo ni ngei ti an hriat chhuah chuan thinga an khai hlum ve ve a chu chu lal kol lal chanchin ziak na buwa an ziaka bung thumna hamanan zuda ho mangatum chung thil hnuwa chuan lal a hasu era chuan agak mi hameda tha fapa hamana chu akai san tira a choi sanga amilian te zong zong a in a thut chung nun tira tin lal kot hung kongka a om ami te zong zong chuan hamana chu an za a chibayan lo buk thina chutianga ti turin lalin thu a pe ani nima sela Mordecai chuan a hma akunin chibai a buk du lova tin lal mi te lal kot hung kongka a om zong zong te chuan Mordecai hnena enga tinge lal thu pe ki bo chiat an ti a tin heti hi ani a ni tina hnena an soya apom chuan lo hnu chuan
Mordecai thu chu angai mo nge ngai mo lo ti hria nan Hamana chu an hrila Zudami ani ti alo hril to hlom si a tin Hamanan Mordecai ama a kuna chibai abuk lo a han hria chuan Hamana chu thinrimin a khat ta teuh maya nima sela Mordecai chung chawa kuthan thlak chu engma thama angai lova Mordecai chi chu an hril to bok si a chu wangin a hasu era ram chung zong zonga zuda ho Mordecai chipui te chu ti hlum vek atum ta a lal a hasu era kum som le kum ni alal kum thakhatna nisan thla a Hamana ma a ni tin thatin thasom le pahni na adar thla thlangin ai en na thuman vorenga tin Hamanan lal a hasu era hena iram then chung tin na nam engemo nam dang nen in anglo in ti hrang an om dar nuaya an dan te chu nam dang te dan nen a in anglo riau maya lal dan po an zom heklo chu wangin chu tiang om tir phal chu lal tan aman hla lo hle maya lalin remati chuan ti hlum vek tur ani ti ziak tak ni sela lal sum ina da turin lal sum en kol tu te kuta tangkaro talen sang som ka pe ange ati a tin lal chuan azung buna phoya zuda te mel ma agak mi hameda tha fapa Hamana chu a pe a lal chuan Hamana hne na tangka le chung mi te po chu tha iti anga ti tura pekini ati a chuti chuan thakhat na ni som le ni thum ni in lal le khaziak tu te chu an kova Hamana thupek ang chuan lal upa te ram thentin optu te nam tin puipa te an thona ram thentina an ma ni le kha in nam tin an ma ni tong thevin lal a hasu era hminga thona ni a lal zungbuna ne mani tin lal ram thentina Zudami zong te chu thalai le tarte naupang te meichhia te nikhata thasom le thlani na adar thla ni som le ni thumni takin ti boral veka tha veka ti chimi veka an sum chu ral la kalak sak turin lekha an thon dara chu mini ata na lo in pe diam turin chu mi thupek chu ram thentin a peka nam tin hne na puan turin chu mi lekha chu an thona lal thupekin an kalman mo tira thupek chu lal khopui susana an puanga lal le Hamana chuan zu an in der maya nima sela susan khwa chu amang ang hle a bungli na Mordecai an tanpui turin Estheri asom chung an thil ti zong chu a hria chuan Mordecai chuan a puana pot thera sa ipuan le vai vuta in bela khola ya akala ring tak le lung che takin a tapa lal kot hung kong ka bul thlengin akala tu ma sa ipuan sina lal kot hung chung lo chu phal ani si lawa lal thupek chu a thlen naram to phot maya chuan zuda te chu an trap ngoya chuan heya an chiao vonga mi tam tak chu sai ipa le vai vut zinga te an mu a tin Estheri chu anula te le apin dan veng tu te chuan an vasila ti chuan lalnu chu alungai ta em maya Mordecai chu asai ipuan hlipa asin turin apuana thona nima sela alo du lova chuti chuan Estheri chuan lalpin dan veng tu pakhat ama veng tu ata na ruat hathaka chu akova chung chu enge ni a engtizia nge ni ti hriat nan Mordecai hne na akal tira chuti chuan hathaka chu lal kot hung kong ka zona mol zawla ya Mordecai hne na chuan avakala tin Mordecai chuan achunga thil lo thleng zong le zuda te ti hlum na tura lal sumzinga da tura Hamanan tangkapek atiam zat che te alo hrila tin Estheri en tir tur le a omzia hril fia tur te le lal hne na dil sak turin atira an mani ti boral na tura susana an puan thupek ziak chhon ape boka tin hathaka chuan Mordecai thucha te chu Estheri avasila ti chuan hathaka chu Estheri chuan lo bia a lal chhia hlo te lal ram thentin ami te chuan tu po meichhia po mipa po ti hluma a omlo na lalin rangkachak tianga alama alek na te chau lo chu lal hne na a in chung rila lu chu ti hlum zel tur ani ti dan om chu an hrethewa hei ni som thum chung chu lal hne na lu turin ko kalani lova ti in Mordecai hne na soi turin thu acha a tin Estheri thu cha chu Mordecai an hrila tin Mordecai chuan Estheri awa chan tir le a Zudami zong ten an pumpel lo tur chu lal ina chuan ipumpel don bik emoti in ring su
tun hun anga ingoi mai chuan mun danga zuda te tan himna le chuana alo ompo in nang le ipa chung te chu kan bora lang lal ni na ilo chan hi heti huna tan nge hian ani don lom ni vati turin atira chuti chuan es heri chuan Mordecai ava chang le tur chuan atira susana om zudami zong zong ko khom vekla keima awangin chong ngei ula ni thum le zan thum engma eile in lovin om ro u keile kanula ho te po in kan ngei ve anga tin dan lo angin lal hne na kalu tanga tin kaboral ani mayang ti in chuti chuan Mordecai chu akala Estherin thu apek zong zong ang chuan ati a bunga na Estherin lalle hamana ruai the turin asom tin ni thum ni chuan heti hi ani a Estheri chuan alal silfen a in bela lal ro rel na in zon taka lal in hung chunga chuan avadinga lal chu lal thu thlenga a in lu na hoin a thu a tin lal nu Estheri chu lal kot hung chunga ading lalin a han mu chuan a chunga aloma lal chuan arang kachak lal tiang ken chu Estheri lama chuan a han leka chuti chuan Estheri chuan avathnaya lal tiang mor chu a han khoya tin lal chuan a hnena lal nu Esther enge idu le enge dil idu karamzat ve hial po ka peng che ati a tin Estheri chuan lalin tha ati zong ani chuan voina atana ruai ka buat sai ei turin lal le hamana local te se ati a tin lal chuan Estheri soi ang chuan hamana chu han ko thoi ro u ati a chuti chuan lal le hamana chu Estheri ruai buat sai ei tur chuan an kala tin an oin ruaya chuan lalin Estheri hnena enge idil don pekini ang enge ni idu karamzat ve hial po pekini ang ati a tin Estheri chuan kathil dil le kathil ngen chu lalmit tlung kani a kathil dil chu lalin pek rem ati zong ani a kathil ngen chu ti rem ati zong ani chuan lal le hamana chu karwai buat sai ei turin local sela lalti ang chuan naktu ka hian katimayang ati a achanga hamanan Mordecai ati hlum atum chuti chuan hamana chu mini chuan hlim takle lom takina chuak ta a nima sela hamana chuan lalkot hung kongka a Mordecai chu ama a lo ding le che chang lo a han mu chuan Mordecai chunga chuan a thin urta em maya ama ero chu hamana chu a in sum shram shrama a hota a thian tele anu pui zeresi chu a ko tira ti chuan hamana chuan asum le pairo pui zia te fa anga ziate lalin akai san tir na thil zong zong te lal pui pa te le ami te dang aya ati chung nun na te chu an hne na asoya chuti chau po ni lovin hamana chuan lal nu Estheri chuan le arwai thia chuan keima chau lo chu tu ma lal hne na atel tir lova naktu ka hian lal nen min so mani nima sela zudami Mordecai lal kot hung kong ka a thu ka mu chung chuan heng zong zong hi katan engma hnem nan na a omlo ati boka chuti chuan anu pui zere si le athian te zong zong chuan a hne tong som nga asangin khai hlum na siam tirla tin Mordecai chu khai hlum tir turin zinga lal hrilla ruai thena chuan lal hne na hlim takin kal mai ro an ti a chu chuan hamana chu atiloma khai hlum na chu a siam tira bungruk na lalin Mordecai a choi moi chu mizan chuan lal chu amu hil theilova lal chanchin ziak na burun la turin thu a pe a ama a chuan an chiara bikthana le Teresa lal pindan veng tu kongkhar veng tu pahni ten lal aha swer chunga kuthlak an tum thu Mordecai an alo hriat tir thu ziak chu an han mu chuaka tin lal chuan chu mi thu awang chuan Mordecai a hian ing ang choi moi na le ro pui na nge a hmu pha le ati a lal chhia hlo arong bol thin te chuan engma ti sakalo lo an ti a tin lal chuan tu nge ni ko thung chunga omso ati a chu milai chuan hamana chu a khai hlum na siama Mordecai a khai hlum tir tur thu lal hne na soi turin lal kot hung ponjok chunga chuan a lo kala ni a tin lal chhia hlo te chuan a hne na ngai te lal kot hung chunga om chu hamana ani an ti a tin lal chuan lo lu dro se ati a chuti chuan hamana chu aluta tin lal chuan a hne na lalin mi choi moi adu chu engti saknge tha ang le
ati a lalin mi chawi mawi adu achu engti sak nge tha angle ati a ti chuan hamana chuan lalin keima aya a chawi mawi du zawk tu nge omang atiril ru a ti chuan hamana chuan lal hne na lalin a chawi mawi du chu lalin a inbel thin lal puan te lal chuan thin na sakor te lal lukhum lalin a khum thin te ron lak sak ni sela tin lalin a chawi mawi du achu thuam nan lal puan le sakor chu lal upamin ber kuta pek ni sela chuan tir sela kotthler fan pui sela ama a chuan lalin a chawi mawi du achu hetiang hian ti ani ang ti in puang zel sela ati a chuti chuan lal chuan hamana hne na isoi ang chuan lal puan le sakor chu vala thuai thuai la lal kot hung kongka a thu thin zudami mordekaya chunga chutiang tak chuan vatero isoi tak zong zong kha mai hau su se ati a chuti chuan hamana chuan lal puan le sakor chu avala a mordekaya chu a thuama kothlera a chuan vel tira ama a chuan lalin a chawi mawi du achu hetiang hian ti ani ang ti ina puanga tin mordekaya chu lal kot hung kongka a chuan alo kal le a hamana ero chu ngui takin in lukhu in a in lama a ho tavar maya tin hamana chuan anu pui zere si le a thian zong zong te hne na chuan a chunga thil lo om dan in kim chu a hrila ti chuan ami fing te le anu pui zere si chuan a hne na to swal i to na mordekaya chu zudami ani chuan i chel lo tapanga a hma a chuan i che swal nge yang an ti a chutia a hne na an soilai mek chuan lal pindan veng tu te chu an vakala theri buat sai roi thena akal tur chuan hamana chu man mo takin an hruai ta a bung sari na chuti chuan lal le hamana chuan lal nu theri roi chu an kil puya tin ani hni nia oin an in lai chuan lal chuan theri hne na lal nu ther enge i du le pekini ang enge ni idil don ramzat ve hial po pekini ang atile a chuti chuan lal nu theri chuan olal pa imit tlung kani a lalrem ti zong ani chuan kadu chu kanun nami zo sakani a kadil chu ka chipui te nun na zo ani keile ka chipui te chu ti bora la tha vek tura ti kan ni a meya pa in boya shal tura ti nilek ila chu engma ka soilo tur ma se ti mang tur kan ni a laltan a hekhle ang mel mapa chuan arul seng lawang atia achanga hamana an khai hlum chuti chuan lal a haswer chu atong ta a lal nu theri hne na chuan aril ru po a chutiang hantingam chu tunge ani a khoya nge a om atia tin theri chuan taitu le melma ani he mi swalpa hamana hi ani atia chuti chuan lal nu le lal pa ma a chuan hamana chu a khur ta a tin lal chu azurwai thena ata chu thin urina thowa lal huana alu ta tin hamana chulal nu theri hne na anun na zuwa sak dilin adinga lal chuan a chunga thil thalo ti tum om taka asya ta wangin chuti chuan lal chulal huana ta chu wain roi thena hmuna chuan akal le a hamana chu theri thutna thuthenga chuan a tluder maya chuti chuan lal chuan he ina kamit mu nge ya lal nu chu atilui elo mo atia chutia lal atong vele chuan hamana mai chu an khu ta a chuti chuan lal pindan veng tu zinga pakhat lal ma alo om harbona chuan ngai te lal ta na thu tha soi tu mordekaya khai hlum na na tongsom nga asang hamana siam sa diam khai hlum na hamana ina a om atia in lal chuan chumi a chuan khai hlum ro atia chuti chuan mordekaya khai hlum na tura abot saya chuan hamana chu an khai hlum ta a ti chuan lal thin urna chu alo dai ta a bungriat na zudaten anlo beilet turani chu mini chuan zudate melma hamana in chu lal a haswer chuan lal nu theri ape a tin mordekaya chulal ma a alo kala theri chuan a enge ani alo shil to a tin lal chuan hamana alak sak azung bun chu aphoya mordekaya ape a tin theri chuan mordekaya chu hamana in chung ho tu a siama tin theri chuan lalma a chuan thu a soi le a akebula abuka mitui tla chungin agak mi hamana thil thalo ti tum zudate chunga arem ruat chu ti bowadila tin lal chuan rangkachak tiang chu theri lama chuan a han lek pheya chuti chuan theri chu athowa lalma a chuan adinga
lal thati zong ani a amit tlung ka ni a lal ngaya adika alom zong ka ni chuan agak mi hamedatha fapa hamanarem ruat le kha lalram then zong zong mi zuda ti boral vek tur ti a inziak chu ti le lo turin ziak ni sela engtin nge ka chipui te chunga thil thalo lo thleng han mu chu ka tuar zo ang engtin nge ka lai chin te boral han mu chu ka tuar zo ang ati a chuti chuan lal ahasuer chuan lalnu esthari le zudami mordecai hne na chuan ngai te u zuda te chunga akuta thla ka wangin hamana in chu esthari ka pe e ama po chu an khai hlumta a tin zuda te hne na idu ang takin lal zungbuna nemin charro lal hminga ziak le lal zungbuna nem le char chu tuman an ti danglam theilo ani ati a chuti chuan lal le khaziak tu te chu chu mi lai la la thathumna sivan thla ni somhni le ni thumnia chuan an kova mordecai thupek ang chuan zuda te hne na te ho tu te hne na te india atanga ethiopia thlenga ram then sang za le somhni le pasaria ram optu te le puipa te hne na thon turin le kha anziaka ram then tina chuan an mani le kha thevin nam tin an mani tong thevin zuda te hne na po an le kha le an tongin an thona lal aha suera hmingin an aziaka lal zungbunin an nema le kha chu sakoran phurtira ama vul thiau lal ta na chhorthin sabeng tung chakmi chunga chuangin an tlan puya tin chu lekha a chuan lal chuan zuda ho khotina omte chu in pun khoma lo in veng turin ati a engmi po khoirame mi po anma ni le meichhia le no pangte bei tura lo thoka piang chu lo beya thachimit vek tur le an nei zong zong po rok sak turin ati a lal aha su era ram then zong zong chunga he thil ti tura zuda te ta na ni ruat chu thlasom le thani na adar thani som le ni thumni zuda zong zong tha vek tura ruat ni chu ani tin chu mi le kha athu pek chu mini an mel ma te chunga phuba an lak theina tura zuda te chu in pe dia ma an lo om theinan ram then zong zonga thon chu a mi zong zong hne na puan tur ti ani chuti chuan man mo takin lal thu pek lal ta na chhorthin sabeng tung chakmi chunga chuang le khatlan pui tu te chu an chuaka tin thu pek chu lal kho pui susana puan chu ani tin mordecai chulal puan adum pol le avar in belin rangkachak lal lukhum ro pui takle puanjai sin korfual senduk in belin lal in ata chu achuaka susan khwa chu an au dur dura an lom em ema juda ho chuan engte lom na te hlim na te choi moi na te an nei lal thu pek le lal thu ti thluk thlen naram then le khwa apiang chu an lomin an hlim em ema ruai te an thia omni an khama tin chung rammi te zinga tam tak chu zuda a anin siama zuda te chu an lo hlauta ka wangin bungkwana zuda ten an mel ma te an that tuti chuan thlasom le thlani na adar thlani som le ni thumni zuda ho mel ma ten an chunga ro rel an be seini lal thupek anga an ti ni tur chu alo hnai ta a nima sila ale alingin zuda ten an mani hotu te chunga ro an rel na alo ni te zoka lal aha su era ram then zong zonga zuda ho te chu an chiat na zong tu chunga kuthak turin an khwa te chuan an pung khoma tuman an chel talova an mani chu mi zong zong in an hlauta a chu mi ram thena mi tha zong zong te ho tu te ram op tu te lal na thok tu te chuan zuda te chu an tran pui ta a mordecai an hlawa wangin mordecai chulal ina mi ro pui takani a hming chu an ram then zong zonga athang ta boka mordecai chu aro pui ta deuh deuani tin zuda te chuan an mel ma te chu khandain an sama an thata an ti borala an mani hotu te chunga an du angin an ti a lalin susana chuan zuda ten mi zanga an that lal in susana chuan zuda ten mi zanga an thata an ti borala tin hamedatha fapa zuda te mel ma hamana fapa te som parasan datha te dalfona te aspatha te poratha te adalia te aridatha te parmasta te arisaya te aridaya te vaizatha te chu an ti hluma ralak sum ero chu an khoilo chu mini chuan lal khopui susana an tha za chulal ma a an ron thlena tin lal chuan lal nu estheri hne na zuda te chuan lal khopui susana hian mi zanga le
hamana fapa te soman thata an ti boral ta lalram thendanga chuan engtin takni angmo enge idil don le pekini ang enge ila du le don ti ani nge yang ati a tin esheri chuan lalin remati chuan susana zuda te hian vo ina thupek ang bok hian naktu ka po ti sela hamana fapa som te chu khai hlumna a khai kan ro se ati a tin lal chuan chu tianga ti tur chuan thu a pe a susana thupek chu an puanga hamana fapa som te chu an khai kanga tin susana zuda te chu adar thlani som le ni li ni po in an pung khoma susana mi zathum an thata nima sela ralak sum chu an khoilo tin zuda danglal ram thentina omte po an pung khoma in chan him turin tranan khoa an mel ma te laka ral muang in an oma an ma ni hotu te zinga mi sing sari le sanga an thata nima sela ralak sum chu an khoilo adar thlani som le ni thumni a chu an ti a tin ni som le ni li ni chuan an chola roi the ni le hlimna ni an siama susana zuda te ero chu mini ni som le ni thum le ni som le ni li ni chuan an pung khoma ni som le ni nga ni chuan an chola roi the ni le hlimna ni an siama chu wang chuan ani kul nei lo khwa te a zuda te chuan adar thlani som le ni li ni chu hlimna le roi the na ni le niro pui le eitur in pek ton na ni a an siam ni tin mordecai a chuan chung thil chu azia ka lal a hasu era ram then te chunga zuda te zong lam hnai le lam hla ami te le kha athona adar thla ni som le ni li ni le ni som le ni nga ni chu kumtin omni a man turin thu a pe a chu mini chuan zuda te chu an mel ma te lakaral muanga anom tak awang le chu mi thla alungai na chu an tan lom na a chanta ka ra na ni chu ni lom om taka alo chanta ka wangin tin roi the ni le hlim na ni le chanvo in thon ni le mire thei te thil pek ni ata na siam turin thu a pe boka ti chuan an lo ti tan to sa ang le mordecai an hne na athon angin zuda te chuan ti an tum ta a agak mi hameda tha fapa hamana zuda te mel ma chuan zuda te chu ti boral turin a phiara in na alo siam to diam sia chu an ma ni timang tur le ti boral tura in na ani nima sela lalma a chu thu chu alo thlen chuan swal thak taka zodate a phiaru nga chu amalu chunga ale tanga ama le afapa te chu khai kan tur an ni ti le kha in thu a pe ani purim kut tin chu in na awang chuan chung ni te chu in ni te an ti a chu ti chuan chung le kha thu zong awang te chung thil lo thleng an mu awang te an chunga thil lo thleng awang te chuan zuda te chuan an ma ni chhana le an thla te le an ma ni ron bela piang te chhana thlasik anga khel lovin chung ni te chu lekha thona chuang ang le a hun ruat ang tak chuan kumtin omni a mang turin an ti a tin chung ni te chuan chuan zonga chung kotina ram then tina khotina an hrengrengin omni an mang tur ani tin chung in ni te chu zuda te zinga ngai tha mai tur ani lova chumi hriat rengna po an thla te a atop mai tur ani lo an ti a chuti chuan abi haila fanu lalnu theri le zudami mordecai a chuan in chungchanga le khathon pahni na chu ti hnet turin thunei takin an ziaka tin aha su era ram thenza le somni le pasari a zuda ho zong hne na chuan mordecai a chuan thatakin lekha athona zudami mordecai le lalnu theri thupek ang le an ma ni nge po in an ma ni le an thla te ta na chokngei le tra ni tur an lo ruat angin heng in ni te hi a hun ruat an ser tur ani ti in in kut man dan chu theri thupek in le kha a ziak ani bung som na lal ahasu era le mordecai ro puizia chuti chuan lal ahasu era chuan aram le tuifin riat thlarkar te chu chhia a choi tira a thil ti theina le a chakna a thil ti zong le mordecai ro puina chungchang lalin ati chung nun dan thu kim chang takin media le persia lal te lallai chanchin jiang na buwa chuang ani lom ni zudami mordecai chulal ahasu era dottu ani a
zuda te zinga chuan mi ro pui tak a u nau te tam tak lung ti oya a chi pui te thatna zonga a hnam pui te zong zong hne na thlamuan na thu soi thin ani estheri kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar te lal panmal min som sak theuh ro se amen